tun tuma chuan pacemaker man dan tur chung chang kang soi vela thunga amaro chu Microsoft Word lampang pok ha kang kalkan don chung lova ai chokin kan da chhojel tonga tin pacemaker he kan hria dangin e publishing khoi nan tha ya kan thria thiam thei dan tur chuan chanchin bu chut nan te le lekha bu siam nan an mang na sala zol bika i man tlang lon pol ni ya mineran te kan man phak ni wangin ol sam do laka chu wang chon tun tuma hian e man dan tur tlang pui kan tilanga lekina a chip chir zok ta pon kan ti chhole zel don ani ma kha Microsoft Word a khan file e siam na thang paper size set dan te kan en to pacemaker claim dang lam dowa Microsoft Word kan open kha chuanin e hete kan open roll che khanin e a page karon lang hal tamai thin ta Microsoft Word a chuan internet an chinila ki hena page ron lang hal mi thin ta ma se pacemaker a chuanin aron lang hal velem lova e Photoshop Adobe company chu atiang do vakhenia ya CC poni Adobe Photoshop te CC ting CS poni se e hetiang hawang vakhian project file siam chop vakanga ya chobang chuan heta hen kan lutang file te hian file kan lutanga new kan click ang chuan ta hen paper size kan hunga paper size a hian kan thuchut na tur size kha kan paper size kan thlangang A4 alo chudon taila A4 kan select anga chuan tol tilo weight ti ama hi Microsoft Word landscape mode le portrait mode kan da nang thin khania a chen le zon nan kan da chinga e Microsoft Word chuanin a page well he kan thak du chuan hemi orientation kan thak don chuan page layout kan lut thin khania tin orientation kan luta ta hian landscape kan da chuan kham phei zong ron tang hala hai maro chu pacemaker a thung chuan tol kan ti hianin portrait mode nia weight hi landscape tung a sei zong omna hi tung zong omna kha ani chuan ana hin chu kan set khar lawanga setangai to lawa kan okay to pang ti hen ron lang ta kan muang hian chin he ta hian zoom na om pok ta ni ti kan zoom the ti hian chungan zoom out thia chuting lo po chuan control F1 kan mai hian zoom chuan e shortcut hin kina garan sei zel bokanga chuan ta hian du chundar han kan zoom in out thei boka chuan e Microsoft Word ang khanin e mouse ma han ti thlak zung sunga page siam ram thei khani velowa chuwang chun he ta hen kut pha lem te kan bunga hi a page po son nan ta ti hian kan position ong ti hian e right click ka met chungin te kan position nga ani lo pon e LT hi kan met anga met chung khanin kan position thei bokani helai kut lem te ba ti khar lo kan ti hian ALT le right click met chung khanin kan position thei bokani kha helai tool se ta se hi a selection tool se nia hi text hi thu sut nan turni ti hi chon engma thu sut thei lo ta chutop pon engma kal thei lo ta eng po type mala Microsoft Word ve tonga kha chuan type ngal top the ti khan thui du kha amaro chu pacemaker a chuan thei ve lova text tool si man ve thong ngai ni amaro chu nekina pacemaker that na te kan tilang chhol zelanga hi amang thiam do phei chuan Microsoft Word ai mai hian chanchin pu chut nan du jok boka publishing tin nan tha jok boka tin lekha pu chut nan tha jok boka ni chuan thil kan chut lu don chuan ti hi kan click potang chuan kan click anga ti hian kan mark phayang ti khana ron lung che ta a kan chu thei ta ti hian kan du khan chu phayanga chu sak chuan copy vel kha chu enang do veka pacemaker a Microsoft Word nan khan kan chu zung thei da ti khan
chuan hei hi ti hian kan chhuta hi kan lo du tok ta in tirnan heta veilem te kan click lenga chuan hei hi Microsoft Word ti ve thei lo khata ti ve thei thung ta ni tuna kan thil chu te hi Microsoft Word ang lo takin ti hian da zon tak thei ta ti hian kan du lai rem khom theya tin he atoi sei zong ta po ti hian right click le khami met chung kan chuan ti hian da zon thei bak ni ti hian Microsoft Word ta ve thung kha chuan kan thil chut to sai hi text box mang tani lo chuanin da san ve thei lawa interval te hanga siam rem ngai thin ni amaro chu heta hi chuan ulsam takin kan soi tong khan tin po sun zung theya tin kan la du khop lawa thu la chut bel kan tu ni pon ti an kan pu chu lenga chuan kemi kan horop chu zo na dot chi hianin kan va click kewang ti khan kan chun zom la ngal thei banga chun zom char charanga chun kina shortcut ki hi chu kan la soinga an la hret thiam lo takin hi alignment hi siam ve ngal thei boka alignment siam tur chuan Microsoft Word ang do tho khan control A kan me khan control all select na ve khain ta chuan tuna hian awaiin alignment kan siam don wang helai arwal lo do te kan siam that don wangin control A kan metang control A kan meta chuan he ta hian kan lutanga pi le letling ang do hian ta hian kan lutang chuan ta hian hai kan bunga chen ta che ta te hian hi alignment siam dan chun lai hi he kan thanang hian hi man tlang lon to ber ne tuna ka man tur hi chuan helai hi margin ani hemi hi ipel do pokhan ngai that lon turam lo wa hi chu ma ne pon siam chop tia hei chu kai shoi tura anon da sami kana software in du chu khung lem the che boka ti hian kan thu chu kha watang do khan ati dang lam thea taxi va chut khar lo chuanin helai control panel turan lang thin text alignment vel halang ve thailawa taxi va tinu eva click potanga chuan eta ti hi click anga click che khanin a control na helai ve ron lang chau don ni tin a size tuna kan lo thlak don ta internan a size kan lo thlak du ta a zawai kan lo thlak du ta internan a zawai thlak du lo pon te select kan khan me select kha main what lo en to kha chun hringa select dang ka khami mang khan in lo select anga tuna chung ko sei non to lo me nga control A kan met le ang chuan heta hen ti te kan mo ti capital in kan muwa he kan click ang chuan he ta hian horop size ron om ta hian kan horop kharan thlak theya kan horop size kan thlak theya tin a color hi kan thlak du na pon helam panga color hen op boka he blue ti hian kan du color kan thlak the ni kha color thlak dan vel khan ta amaro chu pacemaker hian in Microsoft Word ang khanin Word art ti vel ka ting khani velawa chu wang chuanin Word art vel kan mang ve du ni chuanin Microsoft Office mi kan balak lu ngai ni an chatiang lak lu dan te po chu kan la soi zelanga tin italic vel kan mang du ta interna bold italic ang chi kha Microsoft Word ami ang kha kan du italic tura kan du ching kha kan select le potang te hian kan select ta chuan he ta hian I kon mo ngai italic khoi ran italic ngal ta chuan khating che khan bold kan mang du ni pon kan du chin kha kan select lenga bold nikena shortcut ki chukang la sei thawang tuna chuan kan hriat thiam thaina turin ti hian shortcut ki mang lovin kan mang rei potanga chuan underline kan du pon kan du chin kha kan select anga ti hian
then underline strike through the poka man lak thei hal ta hian heng ho hi tin heading lai hi superscript hi kan hriat Microsoft Word a chuna ma ina in da mai thin ta internan Microsoft Word a chuan 2nd October la chu tailas 2nd tikian lai nd hi ama in siam chho mai ta he ti hian automatic in ama ra chu pacemaker a chuanin khati khan mai siam chho ve thei lo ta a chu wang chuan internan 2nd October la chu vai don taila ta hian ka click hian text thar kharan hong le a 2nd nd October alo ni ta ti hian nd he en siam velo ta ni enter kan space bar kan ma pon chu wang kai ma ning kan ti chapangai ta a nd lai te hi selekanga heta hian selekang achung lama om ta ti hian achung lama 2nd October ron chhota chu helai superscript pakhat zo ka hi chu i science vel kan chhut ni internan o2 kan tiang chi te oxygen o2 hi a hnuai om ngaya ting tur chuan helai mi kan mangang ti hian khatiang chhutna tura manna turan siam kha an da khania ol sama amaro chu ol sam lok na ber chu 2nd first third ti vel ama chho thei thin lo kha nia chung ta pa chu helai tang siam khangai ta chuan claim am poi mo la do tur ton tan chuan horap style sak dan hi a font sak dan hi don le ta a vain horap style kan tan lo thak don han tir nan tu na hian Times New Roman ti nia in Times New Roman 11 font stang kalam hang du ta control a kan metang control a ta hian ka click nga control a kan metang chuan ha ta kan bung he ta hian kan du kha kan thlengang kan chuan tai click to panga kan du kha thlan thei ni te a khang kha tun tuma chuan kan soi thei tong ra phot sala ale peka akim chang zokin kan ron tlenga i thulak lu dan te save lak lu te chuan chu ma chuan i kan ti top lock mine save lak lu dan kan soi le lok anga save lak lu dan hi kan lon ta am vaklik at hian te kin na kan share thiam pe dan tum kan thu zia hi save man kan kwal kong du ta font slak patila hi size cilian do te do ila hei kan kwal kong du ta save mangin ting tur chuan kan te potanga heti asente om hi chun horop khala lang kim lo te nai ta ni asente om chuan chuwang chuan kan puzau hretang ti khan lang kim chi a chuan se pita hian kan selekang kan pakwal khunga kan kwal khung tu chi a chuan kan adjust ton ta asai sa hi du ain apu chi lo kan hriat chuan lai aroma ki hi kan click lenga veite hi ti kan selekanga chuan hi alen zong hi du ain sin do kan tamai thaya chu kan ti len tu chuan he ta elimina kan lutanga stroke a hian kan lut leang chuan ta hai len ang turang zong hi aron am ta tina style dang do ta pom ta tir hi lo thlang taila ti hin ran lang don ta ni chuan hemi akilli to pa hi kan lo du lo do ta le ma around the corner am ba do tur kan du chuan ta hian kan rak hemi feita hian
kan pa click anga a kan corner siam han kan pa click anga chuan khami kan pa click zo to khan chuan ta hin kan click a kan right click anga rounded corner ron lang don ta ni ta hen kan du dang akwal dan hin kan thlang theya ani lo pon hetia va click khan heta element a tho lut lenga rounded corner ma tho buk ni hetia han ti mai khol sam do heta zona kan click to nuwa right click a tian tia rounded corner thlan mai khol sama chuan akwal dan zo kan thlangang te hian okay te khan kha shape siam dan ani oval te oma tiang ho te po nikina le peka ai kim chang zokin kan la tilang le don ni tin he channel hi kong ai mi subscribe sakla mi share sak turin kan gang hal bok cha